He channel Arsia Chhangte Run tih hi khawngaihin min lo subscribe sak ve ang che. Meipui Pasal Tha Hrang Ruma Season Two Bung Lina Ziaktu Vincent Pachuau. Bung hmasa tawp lamah khan Kei Hranga te ho kha tumpang pel tura kalin an sa beih pawh an kap thlu a nih kha. Mahse tiang khan Lungler pasal tha do vela leh a naute rawn lang vein an inbakkaih hnuah an pasal tha do vela phei kha chu a thi der mai kha a nia. A nau chuan pakhat tin kiam a tawng thei lutuk kha kei hnuah khan a lo tei thei der lo. In mal beih turin an inhmachhawn mek a nih kha. In ngaithla zel teh ang. Tichuan le, kei hnuka leh Tinkiama chu an inhmachhawn ta ran mai. Chutah Tinkiama chuan, Kha le, keimah Tinkiama hlauh nei lo tih tuar pahin a chem chu a rawn vai dawk zawk mai a. Kei hnuka chu pen khat hnung lamah penin a lo inher zauh a. Tinkiama chem rawn vai chuan a thawi thuak mai. A insiam rem leh hmain kei hnuka chuan Tinkiama chem humna lam ban bulah chuan a chem fawngin a chhut chawrh a, Tinkiama pawh chu a ṭe ṭhawt. A kut chu a khai zawi nghal hnuang mai a ni. Pawrhlawma lah chuan, Kha mah mah vei lam tiin a lo nuih kur kur a. Ani lah taka kei hnukana a kut dinglam leh vei lama hman thiam dan hi a inang reng a, tun ṭumah hian vei zawngin a chem chu a hum a ni. Ani tin Kiama pawh a bana khai zawi hnak tawh chu han ti che leh nawk nawkin a chem chu a hum ve leh thei ta a. Kei hnuka chuan, Umm, tun tum chu han che hmasa rawh le, mahsela fimkhur deuh tawh la aw, i beih tham dawn loh tlat an tih khum leh sak mai chu. Tin Kiama chu che hmasa rawh ti a ngai tawh lo hrim hrim. A chem vai pawp pawp chung chuan rawn bawhin kei hnuk erawh chuan zei tak a lo tawlh hnun hret pahin a lama chem rawn thlawk chu a lo dang tleu zat zat a, a nui sang mai leh nghal. Tinkiama chuan a vai chhuah tam tehlul nen vawi khat te mah a la vai fuh tlat lo a ni. Kei hnuka chuan, Thiana, kha chauh kha em ni theih le? tiin Tinkiama chem rawn vai leh chu lo kun hniam sanin a zak hnuaiah chuan a ver lut a. A hnung lama din chhuah pah chuan ri thlawp khawpin Tinkiama hnung zangah chuan a chem phek zawngin a hlap sak ta zawt mai. A hlap na bawk a, a ri pawh ring tak a ni. Chem thla chu a lang duk kulh thei. Ani Tinkiama chuan chutianga ai naupang zawkin a tham lo taka han sawi sa chu tlawm pa ek senah la in a thinrim lutuk chu a khur dur dur tawh. Nau chahai i thi dawn khawp tiin a zuang vak a, rawn chhuk sah bur tumin a chem chu a lu chungah lek chho vu mai. Kei hnuka chu dawk chhuak puatin Tinkiama'n a chem lek a vai thlak hma chuan a chem phek zawngin a dul a lo hem leh pawp a, a tlan tlang zui daih leh nghal. Tinkiama pawh leia tum rual chuan kun nghal ngawiin a then chak chak mai. Hrangruma chuan, Taia, a rei mai mai dawn e, a rawn ti a. Kei hnuka pawh chu bu nghatin Tinkiama a insiam rem leh chiah tia han bawh ve tak tak mai chu. Valupa Sela leh Pasal Tha Zahmuaka kawnga te pawhin mak ti takin an melh ka hau ringawt. A che a rangin a chem vai chu a dik zaih mai. Tinkiam atan pawh chet han thawh let ve na tur hun kha a awm lo hrim hrim. Keihranga chuan rang tak takin a chem chuan a sat zawt zawt a. Tinkiam atan pawh dan sen ni hek lo, a ṭe leh ṭhat ṭhi. Chutiang a na em em a sat duh si lo. Thisen chhuak tawk vela tai leh zauh zauh takah chuan hmuamna chan ve vela han ral chu Tinkiama chu a thi hnu tawh mai a ni. A taksa hmun hrang hrang chu zungchal chen lek lek hian a kak nuk mai. Kei hnuka chuan, I tlawm dawn nge nia, i vun kha ka tai pawr vek dawn le, a ti a. Tinkiama pawh chuan kawng engkima khan lo tih inhre chiang tawh hle mahsela, Naupang zawk hma tlawm thuan au chhuahpui chu tlawmah laiin thih hreh takin a hreh ve tlat mai si. A ngawih tak rengah chuan kei hnu ka pawhin a tlawm ta nia ngaiin a tukhum lam chhawnin a kalsawn san ta a. Mahse pen nga pen ruk vela pen hman ang tihah chuan Pawrhlawma chuan, Hnuka, i hnung lam a rawn ti tuar mai, amah pawh chu a rawn dawk zawk. Kei hnuka chu rang lutuk a sir lama zuan vir zawk pahin a chem chu a vai kual a. Tinkiama'n lu phel phawk a sah tum a tlan pa a chem a lek chho chiah chu kei hnu ka chem vai chuan a bekah tak a rawn sat fuh ta siah mai. Pawrhlawm a rawn dawk chhuak zawk pawh chuan Tinkiama ban bul chu a ruh ri rawt khawpin a rawn vai ve bawk. Tinkiama pawh chu ṭhingṭhi nghal rawpin a chem chu a thlo va. Rei lo te ah bawk khup thlawrin a thaw ta hrawih hrawih mai. Val upa Selan. Nuka, zo fel thuai rawh le a rawn tih takah chuan kei hnuka chuan Tinkiama lu chu a tan sak ta a ni. Val upa Sela leh an pasal tha te pahnih Kawnga leh Zahmuaka chuan chutiang taka kei hnu kan chem lek leh insual a thiam chu mak an tih a la reh lo a ni chek ang chu. Kei hnuka chu an melh ngar ngar mai. A hnu deuhah chuan Pasaltha Zahmuaka insum zo ta lo chuan, Hnuka, engtin nge khatiang te an ti hluai ringawt a. Kei hnuka pawh chuan hrethiam takin, E, Pasaltha, ka vanneia ka ti fuh ve mai mai a nih kha, a lo ti a. Mahse la vanneih tih fuh thil mai mai a ni lo tih erawh chu a lo hmutute chu a hrechiangtute bawk an ni. Thanpawra chuan, Khai le, heng ho hi engtin nge kan tih a? Saw, sa chan tur lah kan nei lian nasa mai si a, a rawn ti a, Zatlawra chuan. Nu ka te thian dun hian a nghet thei ang berin phuar sela, sa chu kan chan mai dawn nia. Han chhe zawl chhuah nghal ngawt pawh a dik ka ring lo ve. Val upa thu pawh nghak lovin a lo ti a, ani val upa sela pawhin nuih suk pahin. Ni e, tlawra sawi ang khan a tha ang, a lo ti ve mai bawk. Kei hnuka te pahnih pawhin phur zetin ramhrui chu an chhat a, an phuar zui nghal mial mial mai a ni. Mi phuar ngheh dan lah chu an thiam nek mai leh nghal. Han tal chhuan a chi zia zang kha a ni lo. An ramhrui chhah lah chu a fein han tal chah mai mai chi kha a ni lo va. Lungler tlangval te tan chuan an tih ang anga awm mai loh chu tih theih dang an nei tlat lo a ni. Hruaitu dik lo an zui man chu an tel tan a ni der mai. Chutih laiin Hrangruma te ho pawh an sa chu an chan ta mial mial a, a lian bawk nen a chan chhung pawh a rei dawn tih a chiang reng. Buk lama inthiar buai aiah tiin buka an thil kalsan te chu kei hnuka leh pawrhlawman an va la a, tumpang an channa hmunah chuan riahbuk an sual chilh leh ta hmiah mai. Hrangruman tumpang a kah lai khan nia van lai zawl vel chauh a, mahsela an intihbuai vel chhung khan hun a lo kal duai ni tur a ni. Buk an khawr pum leh meuh chuan ni pawh suk chen vel lek a ni tawh awm e. Kei hnuka te pahnih chu a buai ber an ni a, sa an inchan zawh meuh chuan khua pawh a thim titih der mai. A satui tur lai chu rawbur lian hem hawmah chhumin a kaw chhung nen chuan an so nghawr tir dar dar a. A rim ringawt pawh chuan ril chu a ti ṭam ngawih ngawih mai a ni. An mi man te pawh chu an pum a lo ri kal ve raih raih bawk. Chu chu Pawrhlawma chuan lo hre fuhin, In pum te kha lo ti ri ve khanglang lo mai teh u. Nangni pum hnawh puarna tur leh zel kan siam peih lo. In duh leh lo invawih puar mai mai rawh u, a ti a, a nuih kur kur mai. Lungler tlangval te tan zawng a nuih zat thlak loh viau ngei a. An sa chhum te a hmin a, zanriah ei tura an inbuatsaih meuh chuan khawchhung a awm sela lenglen ar a khuang tawh ngei ang. Tumpang sa nena puar el eva an ei hnuah chuan an ei bang tlem chu lungler valte hmaah chuan chhawpin, Tikhanin theih dan danin ei lo tum ve mai teh u, tiin Pawrhlawma chuan a kalsan leh hmak a. An ril a tram tawh si, an kut leh ke lah puar vek ni bawk si. Chaw an rawn chhawp chu ei dan awm mawlh hek lo. A rim chu inhip puar an tum ta nge ni, boruak chu an hip leh kawk thin. Nakin deuhah chuan kei hnuka chuan a khawngaih deuh nge ni? Rawn pan hnaiin sahrang khat theuh chu an kaah chuan a barh ta hlawm a. Chu ngawt pawh chu an tan thil lawmawm tak a tling ngei ang. Tichuan zankhua an sa chu urin an rep fip khatin an inhria nge ni? A tuk tuk thuan bar khamah chuan bawm rang taihin an mi man te chu phurh then tir bawkin rit lutuk lovin khaw lam chu an pan ta a. Ni tlak rual vela kawt chhuah inchhir thlengin Hrangruma chuan tumpang hla do chu a cham vang vang. Kar lovah naupang salu zawn tur pawh rawn tlan thleng nghal ṭak ṭakin tumpang chal ki ṭha em em mai nen chuan khawchhung chu an pan ta a ni. Khawchhung an han lut chu khua la thim chiah loh bawk nen chutianga an pasal tha te ram chhuak Tumpang lu ropui tak mai leh tu tih hriat loh mi paruk ngawt mai nena an rawn kir chu mak an ti deuh nge ni? An melh zui leh vang vang thin a, a then phei chuan an hnungah an zui hial reng bawk. Naupang salu zawn ten lal in an hnaih tak zelah chuan an thawm pawh chu lal inchhunga awm te chuan an lo hria a. Khua tlai deuh tawh avangin upa te zingah upa Thanruala tih loh chu awm pawh an lo awm tawh lem lo. Chutah upa Thanruala chu tho nghal phatin, Lalpa, salu chuan i in lam a rawn pan tlat mai. Room a kap a ni ngei ang le tiin a dak chhuak nghal a. A thil hmuh chu mak a ti deuh ni ngei tur a ni, tawng lova thlir ta rengin Lalkei Hranga chuan, E, Upa Ruala chu eng i hmu ta chu ni maw? Ngawi renga i thlir tak vung vung mai ni, a rawn ti a. Upa Thanruala chuan, A, Lalpa, kan pasal tha te sawn salu chauh lo pawh rawn hawn dang an nei tlat mai. Muangban char a tiin Lalkei Hranga chuan, Ekhai, enge thil awmzia ni ngai? Inchhungah rawn luh tlang tir ang che. Ka valupa Sela pawh tel ve ni lawm ni kha, lo tiin Upa Thanruala pawh chuan, Tele, saw, pheikhai zang va a rawn kal saw. Ekhai aw, chu tumpang lu chu a va han ropui ngai ve le, a ti a. Lalkei Hranga pawh chu a rawn dak chhuak rang kher mai. Naupang hovin an salu zawn lal in luh kan han nghat ruau mai chu Lal Kei Hranga leh Opa Thanruala chuan an thut chilh nghal chat a. An thawmah lal in hnaih deuh te pawh chu an rawn chhuak phak phak hlawm. Patling ho chuan tumpang lu chu an zut an zut mai. A ki leh ki inkarah chuan engzat nge leng ang tiin an lo thu chhin vel thul. Patling pathum chu an thawl deuh a, pali erawh chu an tawt deuh si. Tun tuma Hrangruma tumpang kah zet chu Lal in banga an tar ai pawhin a lianin a mawi zawk tlat. Chutah Lal Keihranga chuan thil hre chhuak thut ni awm takin a ding vut a. Valupa Sela chu han bek bawr sur surin inchhung lamah an inzui lut nghal. Inchhung an luh chuan Lal Keihranga chuan hmelhriat loh tlangval te chu tute nge an nih zawtin Val upa pawh chuan thil awmze tlangpui chu a lo sawi ve zung zung bawk. Keihranga chuan, A ni maw, chuti chu ri pah lo va khung nghal ula, zan lama'n chin zel tur chu kan ngaihtuah dawn nia. Nang pawh i rawn kai leh ngei a ngai tihna nih chu, a ti a. Valupa Sela pawh bu nghatin an mi mante ripa an dah hnuah an sate chu insemin an haw darh ta a. Hrangruma pawh rama an riah chhung zawnga a rilru luahtu a fapa chu ban nghal chatin zei vak lovin a han chhaih vel a. Thanglura pawh chu a lo nui ve var var mai. Ani dar tleipui pawhin a pasal chu a ngai tawh tih hriat takin a lo melh ve leh ralh ralh thin bawk. Zanriah ei kham hlimah Lalkeihranga chuan Keihnûka chu tlangaupa a koh tir a. Tlangaupa lo thlen chuan pasal tha leh val upa te leng len hun vela lal in rawn kai theuh tura ko turin a tir liam zui leh mai bawk. Mawngkawn tlangval te leng i run kai tura an kal nak nak lai chuan pasal tha te leh val upa te pawh lal ina ko angin lal in lam panin an kal ve hlawm a. Leng len ar khuan hnu deuhah chuan lal inah an thu khat leh thap tawh. Chutah Keihranga chu rawn dingin. Khai le, zanina ka koh khawm chhan cheu chu. Hei, kan pasal tha te ram chhuak hian thil tawn an nei a. A chin chhuak deuhin pasal tha kawnga khan han sawi hmasa phawt se la, a ti a. Pasal tha kawnga pawh rawn ding chhuakin tumpang hniak zuia an inthen dar atanga tanin lungpher pasal tha ten an sa chu puia an man ngawt dan thlengin a han sawi phawt a, an thum nghal hak. Pasal tha tial dawk a chuan, Lungler khuai tih maw kha, chil darh vek ila ti nia a lo ti a, midang te pawhin a dik chutiang mihring pam ham lutuk chu an khua nen lama nuai nek mai tur an lo ti ve bawk. Pasal tha kawnga chuan, Lo ngawi lawk ula ka la sawi zo lo ve tiin. Valupa Sela te an rawn lan hnua kei hnu ka chet dan zawng zawng chu an sawi leh ta a, an ngawi thap mai. Upa Robuaia chuan, Uai, chu kan lal fapa te zawk chet dan chuan lung a va han ti awi si ve. Mit ngei a hmuh ve pawh chak awm hle mai. Pasal tha i sawi uar lu deuh chu a ni si lo maw? a rawn ti a. Pasal tha kawnga chuan. Kha aia uar a sawi dan kha thiam ila ka ti ngawt zawk asin. Kan lal fapa chet dan khan a phu em a ni, a ti a. Keihranga pawh chu a ruk chuan a lawm kher mai. Chutia keihnu ka chanchin ngawt an sawi takah chuan rawn ding lehin. Ngawi teh u, kan tum loh lam kan chai ta chiam mai. Kan thu chai her hret ang aw. Keini fapa van neih chet fuh ve zawk kha zawng tuna kan sawi bak kha chu hmun dangah sawi lo ula ka duh hle a ni. Kha kan hriat tak ang khan lungler tlangval paruk ngawt mai kan kawl a nia. An ni se zawl chhuah ta ngawt ila an pasal tha an chan ve bawk nen. Dawt thu nen a lei ko thei ang berin thu thlen ta sela lei do kan neih phah thei tlat a ni. Lei do neih hi ka hlau hauh lova. Mahsela nunau an khawngaihthlak thin em avangin a pumpelh theih chhung chu pumpelh tha ka ti a ni. Engtin nge kan ti ang? Tumah inthlahrung lo khan ngaihdan emaw ruahmanna emaw nei chuan sawi vek tum ang aw, a ti a. An ngawi thap. Chutah Valupa chawng bela rawn dingin, Chutia kan ngaihdan te sawi a rem chuan Lalpa, tun hma kan lo tih thin dan angin chhuah tawp ila. An hnungah an thuthlen dan kim chang hre turin tlangval panga velin zui ru leh ta mai sela tha lawng maw? a rawn ti a. A tha khawp ang, lo ti tliar tliarin pasal tha man kunga chuan. Kei, ralpui phiar a phiar thamah pawh ka lo ngai vak hleinem. Lungler khua te chu in za 50 vela inchhal an ni a, chhim tui khur veng zah vel chauh an ni tihna a nih chu. Kan lakah do an la ngamin ka ring lo, a lo ti a. An ngaihdan hrang hrang an sawi laih laih hnuah chuan upa khum pawr a rawn dingin. An zinga kum bih tam ber te zinga mi a ni bawk a, a zah pawh an zah viau mai. In thusawi ka han ngaihthlak vang vang khan hetiang hian ka rilru a rawn awm tlat mai. Lungler khua te hian in sawi ang khan in 150 chu an inchhal ve tak na a, a nihna takah chuan an tling kher lo vang. Kan laka do la ngam tur chi chu an ni hauh lo na a, an lal than thlira hi lal huaisen tak chu ni lo mah sela. Mahni mi leh sa chhan nan chuan dik lo deuh hlek pawha thil ti duh mai tur mi a ni. Chuvangin an khua te em mai tia ngaihthah ngawt chu a fuh lo mai thei. Chuvangin hetiang hian ti ila tiin ka rilruah chuan a awm a. Kan vanglai chu han ni se aw, an ti vang vang a, a ngawi daih. A ruahmanna hriat chakin an melh thap hlawm. A aw then kharh kharh hnuah ti hian a rawn sawi chhunzawm leh ta a. Heng kan mi man te chhuah mai lovin kan pasal tha te hi an khua lo han lut hmasa se la. Khua lut te chu an chap pawhin an thin a ram hle tur a ni. Hmawng kawn khuan nih an sawi lang sek bawk ang. Kan zatlawrh a hi kal ngei bawk se la. Zawlbuk an buan chak pawh sawp zawi vek rawh se. An pasal tha te pawh hnuai chhiah hle tur a ni. Thinrim a kam an che ve deuh leh a tawp thlen nghal mai duh ni awm takin inpeih nghal at bawk tur. Chutiang kan sawp zawi hmasak chuan thu dik lo deuh pawh thlen se la, rawn er let tura phung bawm sawm tak ngial pawh an ngamin ka ring lo, a rawn ti a, an ngawi thap. Val upa deng hnuna chu. Chutiang chuan va ti ta ila, an thinrim hian tang rualin min beh rawn vak mai ang tih hlauhawm deuh lo maw, a rawn ti a. Upa khum pawr lah chuan, Nia, chutianga min tih vaih chuan a ho der a ni mai, a rawn ti leh lawi si, an nui zui ham ham. Hrang ruma rawn ding ve leh in, Kei, Sezawl chhuah pawn chhuah tawp ila an rawn er let ngam ka ring chiah lo. Kan mi man te zinga mi pakhat tih loh saw chu rilru kawi pu tur awmin ka hre lo. Pakhat erawh saw chu an pasal tha do vela nau chuan bik te zinga mi kha nih ngei ka ring a. Saw tlangval saw hreng ila midang zawng hi chhuai la tha maiin ka ring. Chu lo rengah keini ai khawte lutuk laka kan fimkhur leh lutuk hi zahthlak lamah pawh kal dawn dawnin ka hria a rawn ti a, an ngawi thap. Tuman thusawi an tum ta lo emaw tih mai tur a ni. Chutah kei hranga pawh rawn ding chhuak ve lehin. Aw le, in thu a pawm awm hlawm hle mai. Ni e, mipuite ka ngaihtuahin lei do nei a, rawl rala chet rawn thawh duh tur khua han siam kha tha lovin kan hre deuh a, chuvangin kan fimkhur ta deuh mai a nia. Insawi ang khan lungler khua te chu a inding ngaihtuah pawhin mut han ti tui lo tham an ni lo hrim hrim mai a. Naktuk tuk thuan ei khamah an vai sawn chhuah mai ila, duh leh kan tlangval te pawh chu kan bih zui tir ang a. Khalam kha chu val upa te thutlukna ang ang ni mai sela a tha nge a ti a. An pawm tlang a ni ang an bu nghat nghat hlawm mai. An rel tur pui ber an rel fel hnuah chuan kei hranga bawk chuan kan inkohkhawm remchan lai a ni bawk a, hei chi tlang pawh kan nei tlem leh tan ta. Kan mipuite pawh baialna tur nei lo pawn awm nual tawhin a rinawm. Chuvangin naktip lamah chuan chi teng tura chhuah ni sela a va han tha awm ve, a ti a. Val upa deng hnunah chuan, Ni e, keini pawh kan phang dawn hnai tawh. Ka hovin kan chhuak mai dawn nia. Naktip nghah kher pawh ngai lovang. Naktuk tuk thuan bar khamah te chuan kan chhuak thei em em ang. Khawpum ta tur a nih dawn avangin kan chikhur pahniha teng rual ta ila. A kal tur pawh thahnem deuh ila va han tha awm ve, a ti a. Keihranga chuan, Awle, Valupa ten remin lo ruat mai dawn nia, tiin reilo teah an ṭin darh zui ta a ni. A tuk tuk thuan bar khamah chuan chi teng tur tlangval za vel zet chu val upa deng hnuna leh chawn bik a hovin an chhuak ta a. An zingah hrang ruma te ho pawh an tel ve bawk. An chhuah rual hian lungler tlangval an man te pawh intiam kamna neih tirin an chhuah ve nghal a. Val upa ten bih zui an duh tlat avangin tlangval pathum leh kei hnuka te thian dun chu an tir chhuak zui ve ta a ni. Chikhur lam pana kal te pawh infiam nui bawk bawk chunga kal zelin Hmawngkawn khua te hian an ramvalh chhungah chikhur hi hmun thumah an nei a. Pakhat erawh chu an tlan da deuh tawh nge ni an pan tawh ngai vak lo. Khur hnih erawh inhlat lutuk lovah a awm a. Khawpum ta tura an teng a nih loh chuan an inten chhawk mai thin. Khawpum ta tur chi ten hi an khua len em avangin a hau tak viau a, chuvang chuan lal pawh hian a veng veng a teng turin a ti fo thin reng a ni. An chi khur awm nei khua atangin a hla teh chiam lo va, chawhma than kal chuan an thleng thuak tawh thin. Tichuan Hrangruma te ho pawh thawm dim lem lo a kal zelin ni pawh suk chen aiin a la sang hretang tihah chuan chi khur hnai zawk peng chu an thleng ta a. Val upa Denga chuan, Khaile, hei chikhur hnai zawk peng kan thleng ta a. Helaiah hian val upa bik a hovin mi sawmnga velin peng mai dawn nia. Pasal tha tial dawka leh sang thianga zatlawra ten zui ve bawk sela, midang zawngin a hla zawk kan pan ang tiin an inthen a. Mahse pahmei lo fing chen vel an kal hman chauh ang tihah hrang ruma an hmahruaitu chu ding chatin, Ngawi teh u, thawm chu in hre ve em? Kan chikhur lam atanga rawn chhuak niin ka hria, a ti a, Val upa Denga chuan. Engmah ka hre ve hleinem, lo tiin Thanpawra chuan. I beng ek lumri hriat sual mai mai a ni lo maw? tiin a nui sung mai. Hrangruma chuan. Thana nen hian kan lo va chian ang a, kan hnungah thawm dim takin min rawn zui ve mai dawn nia, tiin an kal fal zui ta a. Kal nghal par parin chikhur pawh an hnaih viau tawh ang tihah chuan thawm pawh chu a chiang tawh hle. Anmahni pawh chu an hmu thei ta. Tlangval 20 vel hian chi hi an lo teng laih laih a. Pasal tha tih hriat tak bek kheng zet mai chu lo vei tuak nghut nghutin eng emawn hi a sawi leh sup sup thin. Chutih lai chuan an val upa ni awm tak chuan. Zanin kan inten leh chuan naktuk chawhnu lamah chuan khaw lam kan pan thei tawh mai ang chu maw? a ti a. Pasal tha bek kheng pa chuan, Valupa lai kan thlen hlim atang khan i bet lo hle tih i khawsak danah hai rual i ni lo va, engin nge maw mawlh che le? a ti a. Val upa chuan, Eng dang a ni lo, a tira ka sawi ang khan hmawng kawn hawi kam thain dil hmasa ila thlamuangin kan teng thei tur hi a nia. Mahse tulin ti tlat si lova, min rawn phawk a nih vaih chuan kan chi ten sa pawi kan chan vek ang, a ti a. Pasaltha Bekhenga chuan nuih hak pahin, Engah nge maw hmawng kawn ho chu i hlau em em mai le? Min rawn phawk a nih pawhin nunna pakhat bak an nei bik hleinem. Ṭan kan lo khawh ve anga, hei tlangval 20 tha zet kan nih ve bawk hi le, a rawn ti rum deuh al a. Val upa chuan. Hmawng kawn pasal tha leh tlangval te i la hre chiang lo a nih kha, tiin a ngawi zui daih. Hrangruma te pahnih chu an thu hriat chuan a ti thinrim dun phat mai a. Pasal tha Bekkhenga pawh chu zirtirna pek hlak an tum nghet nghal hmiah mai a ni. An pahnih ngawta chet lo thawh chu fuh lo theia an hriat avangin an thiante chu an lo nghak ta a. An thiante thawm a lo hnai ta maw tihah chuan Hrangruma chu silai lek kawh va chunga rawn pen chhuakin, Kha, tu khua te nge in nih? Enge in tia helaiah thawm in lo neih chiam mai chu le? a rawn ti phut mai a, an va han phu chiang hlawm tak. Pasaltha Bekkhenga chu rawn hawi phei vatin mi pakhat chiah a hmuh avang chuan nuih suk pahin, Ekhai, i aa deuh chu a ni lo maw? Silai fung khat chauh a kah hlum sen kan nih loh hi. Enge kan tih chu i mitin a hmu reng lo em ni? Bung deuh nghutin a rawn ti a, hrang ruma chuan, He chikhur hi kan ta a ni a, lo zawng hnah nem ban ngawt kan rem ti hleinem. Tunah khan in thil tih lai kha tawp nghal vek rawh u, a ti vin ve leh that. Pasal tha bek khenga chuan, Thi chak hle tawh a ni ang maw? rawn tiin chutih lai chuan Thanpawra a rawn pen chhuak a. Nangmah khan thi chak zawk viau a ni lo maw? a rawn ti thum chhak mai. Pasal tha bek khenga chu a la zam lo hle tih hriat takin a han nui leh hak hak thin. In pahnih chauh khan min hneh theih in inring reng reng em mawni chu le? Tikhan haw vang vang ula, engmah hmu lo anga in awm tlat chuan in nun a sei dawn tih na ni mai, a rawn ti a. Hrang Ruma chuan, Ka sawi ang khan ten laklawh in nei anih pawhin tawp san nghal rawh u. At sawiin awm anih chuan ka kap nghal zawt dawn cheu ania, tiin pasaltha Bekkhenga lam chu a han hawi a. Tu khua nge in nih? Nel awm loh zetin a ti zui zat. Bekkhenga chuan, Kan khuai hriat a tulna ka hre lo ve. In silai tang khan ngenmu pahnih bak in kap chhuak hman dawn lo tih chu kan chiang tlang viau awm e. Chuvangin tha tak khan min kalsan ula, chu chu in tan a tha zawk ang, a la rawn ti ve hram a. Thanpawra chuan a ning ta deuh nge ni. Mai mai che chuan a, ngenmu pahnih zinga pakhat chuan i lu bur kha a fuh hmasa ngei ang. A tlu hmasa ni i duh loh chuan i ka kha veng tha rawh, a rawn ti chang fak. Chutianga inchhan vel lai chuan hmawng kawn tlangval te chuan an lo hual vek tawh. Val upa denga rawn pen chhuak ve leh in, He khai naute u, kha khawi khua nge an nih a, kan chikhur min rawn tawmpui ve ngawt mai chu le, a rawn ti a. Chi lo teng mek an val upa chuan inrawlh hun a ni tih hria in, He khai pu te u, zah ngai teh u, keini hi Lalngur Aua khua bung tanmi leh sa te kan ni e. Nia hei inphalna pawh la hmasa lovin in chikhur ami kan lo teng ve tawp mai a. Inhriat thiamna ka dil e, a ti a. Pasal tha bek khenga chuan, E, val upa mi pathum lek hma ngaihdam i dil vel maw? I lo dawih zep kher mai, a rawn ti a. Thanpawra chu a insum zo lo teuh hle. Silai chu a hum nghet sauh sauh ringawt mai a ni. Val upa denga chuan nuih hak pahin, Tuin nge pathum chauh kan ni tih hrilh che a, han hawi kual ve eih la maw le? Dam dap nel awm hauh si loh hian a rawn ti a. Bung tan tlangval te chu hawi kualin an meng bial ta kaw kaw mai. Kil tin atanga hual beh an lo ni tawh tih chu an hria a. Pasal tha bek khenga pawh kha a kha chih zo ta nge ni a ngawi run tawh. Chutah hrang rum a rawn pen chhuakin. Inval upa chiah hi midik in awm a nih hmel. Ani hi chuan kan chikhur min ṭawm pawi kan hnena dil phawt a duh kha a ni a. A ṭul lo titu leh val upa thu lo hnialtu chu nang hi i ni ngei ang, tiin Pasal ṭha Bekkhenga chu a silai dawtin a nawr nawk mai. Pasal ṭha Bekkhenga chu a thinrim hle ni tur a ni, a inhum khur ngar ngar. Hrangruma chuan hmu reng mah sela engah mah a ngai lem lo. Val upa Denga lam chu hawiin, Ku Deng, engtin nge ni ang? Hei, kan ten tur min lo ten sak nual tawh mai a, kan chhunzawm nghal mai dawn em ni? a ti a. Bung tan valte tan an chi ten sa hum tum a, kam lo cheh ngam a ni tawh lo. An ner deuh sak sak hlawm ringawt. Chutah an pasal tha bek khenga bawk kha rawn tawng chhuak lehin, Engvangin nge tha senga kan lo ten khawl sa chu i chan zawh vek ang ni? A zah ve tal chu kan chang ve tur a ni, a rawn ti ve leh tlat. Val upa Denga chuan, Nang hi i â deuh nge nun i ning zawk? Ruahmanna rawn siam ve turin tu nge i nih a? I ka kha chip hmak rawh. Ṭul lova i rawn ân leh chuan i ṭawng leh tawh ngai lovang, a lo ti a. A hmela ti mai mai lo tih pawh a chiang hle. Bung tan val upa chuan, Pu te u, thiam thusawi tur kan nei hauh lo. Hei, keini kan lalte pawhin bai alna khawp chu chi tlang kan nei tawh lova. Chi teng tura rawn chhuak in nih ve tho hmel a. In duh tawk in ten zuah kan ten ve leh min rem tih sak hram ula ka ti hle mai. Inphah hnuai taka rawn tiin Val Upa Denga chuan a chhang mai lo va. Thanpawra chuan, Kan ten chungin hnawk sakin in lo awm leh si ange. Hei, in pasal tha lah hi a vaihlo fun bung thut a, a meng khawh to mai bawk si. Ka inring lo lai min lo bei thut lo ang tih kan hre bawk si lo va, engtin nge ni ang? a rawn ti a. Bung Tanval upa tan pawh chhan a har deuh nge ni? Chhang mai lo a ngawi ranin lei lam chu a bih ran ringawt. Hrangruma chuan Val upa Denga chu bekbawr sur surin rawn hawi chhuakin, Thlira, an pasal tha bek kheng pai nghet takin han phuar phawt mai teh. Thuama leh Sa khan an ral thuam zawng zawng han khawm vek tawh u, a ti a, an rawn che chhuak nghal phat. Thlira chuan pasal tha bek khenga chu phuar mawlh mawlh pahin, Tunge mawi hming ni ve reng reng le? a ti a, bek khenga chuan, Zabila ka ni. Zabila phuartu inchhir lo an la awm ngai lo, a lo ti thum dut mai. Thuama leh Sangana an thuam an khawm sak vek hnuah chuan Val Upa Denga chuan bung tan Val Upa chu melhin, Engtin nge maw an koh thin che le? a ti a, bung tan Val Upa chuan, Ro Zuala ka ni a, Zuala tiin min ko thin, tia lo chhangin Val Upa Denga chuan, Anih chuan Zuala, dik takin min chhang ang che. In Lalhriatpuina rawn pen chhuak in nih ngei ka ring a. A ruk a ral a hetiang a che tur hian a ti cheu em ni? a ti kauh kauh a. Val upa Zuala chuan, Ti lo ve, Hmawngkawn lal hnenah tha takin dil ula, lal fel tak a ni a, a lo ui hauhin ka ring lo. Lawmthu sawi nan hei hi in pe bawk dawn nia tiin thi leh thir hlu min ken tir zawk a ni, a ti a. Val upa Denga chuan. Chuti si, engtia ruk a ral a che ta mai nge in nih tia zawt leh in val upa Zuala chuan, Ah, sawi nuam chu a ni hauh lo va, min zawh tak si ah chuan. Hei, kan pasal tha Zabila hian dil kher a tulna a awm lo. An siam pawh a ni lo va, an ram valh chhungah a awm palh a ni mai a. A mamawh tuin kan lo teng ve dawn a ni mai, a ti tlat a. Kan tlangval te kal chau tawh bawk si, thui kal peih tawh loh chuan an pawmpui ta vek mai a. Chutia kan lal tih dan lo anga chet lak an duh takah chuan keimah chauh ka ni bawk nen ngawihah ka tlak ta a ni. Khua kan thlen leh huna kan lal hnena thlen erawh ka tum ruh hle thung, a ti a. Pasaltha Zabila chu a lo thinrim ngang mai. Val upa dawi zep lutuk, val upa ni tlak pawh i ni lo. Dama ka chhuak a nih phawt chuan i ril ka khei chhuah sak ngei ang che, a rawn ti chhuak thawt a. Chu zet chu than pawran a en liam mai mai thei ta lo. Nang hi in inawm zo zai ta. An phuarna kha han phelh sak teh u. A chem kha hum tir ula zirtirna ka lo pe hlak teh ang, a rawn ti rum tal mai. Ani Zabila pawh chu thu a han hria chu a phur ve hle ni tur a ni, nuih deuh sup pahin. Hawi nge, in phuar nei min han phelh thuai teh u. Zabila hma ding ding tlang an awm ngai lo, a lo ti hmanhmawh a. Tlira chuan Val Upa Denga chu han melh zauh a, a lo buk tak nghatah chuan Val Upa Zabila kut phuarna chu a phelh sak leh ta a. A chem an pek hnuah Zabila chuan, A chak zawk ni ta ila, engtin nge ni ang? a rawn ti a, Val Upa Denga chuan, I chak zawk a nih phawt chuan in chi ten khawl sa zawng zawng nen sawn him takin in khaw lam in pan dawn nia. Mahse beisei ti sang vak duh suh. I hma ding tur kha hmawng kawn sakuh thal be chhuak. Meipui pasal tha thian sa beng a nih kha an ti deuh ngat a. Zabila pawh chu a meng buai deuh nghal nak tih a mit meng lo melh reng tu tan chuan hai rual a ni lo. Mahse pasal tha kei ka niin ti ve ngat kha a ni a, chutiang mai maiin a chetna a kham tur a ni lo tih chu a thu rolum a ni hmiah mai a ni. A chem chu nghet taka humin Thanpawra chu a melh ran mai a. Thanpawra pawh chuan a chem humin a lo melh ve kar bawk. A tumah mah chuan chet thawh lovin eng emaw chen inzir chianga an inmelh ngat ngat hnuah chuan Thanpawra chuan, Khaile, bek kheng pa han che hmasa rawh le, tiin pen thum velin a han pen hnai sauh a. Pasalṭha Zabila chuan sah thlep hnawp tumin a chem chu a lo vai kual puat mai. Thanpawra chuan chu chu a lo rin lawk sa a ni bawk a. Harsa lem lo tak a lo bumin a chem zang lam chuan a ngala khawn sak zui chawrh leh nghal. Pasaltha Zabila pawh chu a ṭe ṭhawt. A ke chu a khai vaw vaw mai. Thanpawra lah chuan, He khai, pasaltha rawl meuh chhuah nan chuan a nep mah mah lo maw? tiin a sawt kual thauh thauh a. Mahse chuta han sawt leh tur chuan lung a rap hrual palh ta tlat, a eu awr mai. Chulai hun remchang chu Zabila chuan bawhpelh tum lo tih hriat takin a rawn dawk chhuak nghal zawk a. Thanpawra pawhin a dinhmun chu hrethiamin invai buai hauh lovin lei a tlu zang thal thla tawp a. Pasalṭha Zabila chem pawhin a awm chu a rawn thawi thi nghal that. Rang lutuk a lumsawnin a thu chhuak zui leh nghal. Pasalṭha Zabila chuan a hun ṭha neih chu hman ṭangkai ngei tumin a bawh zui nghal miah miah a, Thanpawra pawh chu a che sual teuh hle. A thu chhuak chiah chu sir lamah sawt phei puatin Pasalṭha Zabila chemina a fuh lohna chu buhfang tia vel lek a ni awm e. Ani Zabila lah chuan a um zui nghal zat zel mai bawk si. Thanpawra tan chet vena hun a awm rih tlat lo. Mawngkawn tlangval te pawh lo au that that in hrang rum atang lutuk chuan a kut a lo hum khur ve ngat ngat bawk. Thanpawra chuan chutiang ngawta chet a thawh chuan chet fuh loh hun a nei dawn tih hria in Pasaltha Zabilan a hnung zang thler hawk a rawn sah tuma a chem a rawn vai kham phei leh chiah chu lo persawn tawh lovin Zabila lamah chuan a kun phei zawk a, a chem chu vai kual ve puatin a thelh ta lo tlat. Pasalṭha Zabila nak ruh hnuai chu thler nghal hakin thisen hi a rawn chhuak zui puat puat mai. Thanpawra chu ding chhuak leh thuaiin Pasalṭha Zabila chu hnung lam aṭanga a kaihza tlawh ṭhing ṭhiin a chem chu a hrawkah chuk tuahin, Duh ilang chuan ka that thei che, mahse thah kher che ṭulna ka hre lo ve. Ka nun che anga tun hnuah chuan nungchang mawi lo zir tawh ang che, a ti a. Bung Tanval upa Zuala pawh chu a thaw huai mai. Pasalṭha Zabila hi a thi a nih ngat chuan an lalin tawngkam chhe tinreng a cheh khum dawn tih a hre chiang em a ni. Ani Bung Tanlal ngur ava hi lal induh tawk ve tak, pasalṭha leh mi chak dah sang em em ṭhin a ni a. Zabila ngat phei hi chu thisen lamah an inchhung hnai fu bawk nen. Lalngur Aua pawh hian a pasal tha te zingah pawh a voh deuh bik tlat reng a ni. Pasal tha Zabila chuan engmah a sawi lo va, a nak hnuai chu hupin a ṭhing thi run ringawt. Thanpawra chuan, I luhlul ve nek mai ka ti. Mahse mipain ka nun ang che ka ti tawh a, ka thu chu ka zuk tawh lo vang, tiin. Pasal tha Zabila chu phih tho nawlhin amah chu a thu hniam zui leh thuai a. A chem chu a vai chhuak puat bawk. Pasalṭha Zabila kaihza tha chu a chhat thawt mai. Ṭe thawtin a ṭhing ṭhi leh nghal rawp a. A chet dan chu a ṭhian te ngei pawhin mak an ti deuh nge ni an melh ṭhap. Valupa Sela pawh ang zuau na engmah a sawi lem lo. Thanpawra chu kal chhawnin Hrangruma bulah a va ding a, a phun sup sup bawk. Khatianga chet a thawh chhan kha chu chi an duh tawk an ten zawhah bung tan khua te hian an teng ve leh dawn tih a hria a. An ten chhunga kawhmawh lo bawl thei ber tur chu Zabila a ni. Chuvang chuan che zung zung thei lo tura a kaihza tha chhah sak mai kha tha berin a hria a ni awm e. Bung tan tlangval te chuan Thanpawra chu an melh hrek hrek ringawt mai a, chutah val upa Denga chuan. Khaile, tikhan lo inbuaipui mai teh u. Kan sawi tawh ang khan kan phalna la lova in lo ten khawl sai chu kan kuta awm vek tur a ni a. Kan duh tawk kan ten zawh thlenga min lo la nghak peih a nih leh in teng ve leh mai dawn nia. Mahsela, in fai saah chhuaina daih tawh kher lo mai thei che u. Min nghak dawn a nih chuan riah fai ngaihtuah belh pahin tlangval panga velin kan khua pan ula. Lal hnenah engkim min hrilh vek ang a, kan tirh thu cheu pawh hi in sawi lang dawn nia. Tichuan riah fai pawh in kham zan an lo pe ang cheu a, thlamuang takin in tih tur pawh in ti thei zawk dawn a ni, a ti a. Bung tan val upa Zuala pawhin thil kawng kal tak tur a ni tih hriain, A ni tak alawm, tiin tlangval panga chu hmawng kawn lama kal turin a tir a. Lal bula thuthlen dan tur pawh a hrilh thlap a ni. Bung tan hovin an lo teng khawl hnem tawh bawk nen an bel ken leh bung tan ho bel hmangin an teng zui ve leh ta a. Ni hnih leh zan hnih an ten meuh chuan an teng khawl hnem tawh viau mai. Mahsela a khaw nawt a insem tur a nih avangin a la tam tawk tlat lo thung. Chutih laiin Pasalṭha Zabila chu a kaihza tha Thanpawrana a chhahsakna hliam chu a pun deuh tlat a. A nak nem a hliam pawh chu hil ṭha duh lo viau bawk. A khua ti sikin a tlun khur leh dut dut ṭhin. Bung tan val rual te lah chu hliam enkawl thiam tak an ni hlawm bawk si lo va. A thiam ber an val upa kut chu an ring tawp a ni ber mai. Ramhmul damdawi an hriat ang ang te chu la khawmin an pasal tha hliamah chuan an bel so luk ringawt mai a ni. Mawngkawn tlangval te lah chuan an awm ve tih pawh hre lo ang maiin an tih tur lamah bak rilru an pe lo va. An kiang lawk a awm ve reng mahsela a melh pawh an melh eih lo hi a ni ber awm e. Tichuan zanli ngawt riakin a riah chawhmeh tur pawh an cham dawn tan ta tlat. Val upa Denga chuan, Ruma, Thana nen hian riah chawhmeh tur zawngin vak chhuak ta che u, a ti a. Thanpawra pawhin an thil tih chu a ning deuh tawh nge ni? Nia, kan han chhuak ange, rang taka lo tiin a chhang rang lutuk chu val upa leh hrang ruma an nui suk mai. Tukthuan bar khamah puar delh rual chhung vel vaibel zuk pan thut muan leh hnuah chuan hrang ruma te pahnih chu silai nen an in ak chhuak ta a ni. Chuti mek laiin khatia lungler tlangval paruk an man te an chhuah hnu deuh Tuibur vawi thum hmuam dak hun vel a ral ang tihah kei hnu ka theu chu an chhuak ve leh ta a. A thaza rual an ni bawk a an chak tlang par par hle. Kar lova an hma kal te pawh chu an hmu thei mai reng a. An hruaitu an zinga upa ber Manchhinga chuan, Chak lutuk a kal pawh ngai lo tih a lang reng mai. Kan hma mite hmu pha tawk vela kan kal chuan a tawk mai awm e. An khaw thlen dawnah kan leh pel anga an khua kan luh khalh dawn a ni. Kan mi tangte khan a tu mai kan hmel an hre lo bawk a, khaw chhungah pawh hlauh tur a awm lo vang, a ti a. Pawrhlawma chuan, An muang reuh mang e ka ti, tih thaila an chak deuh lawng maw? a ti a, kei hnu ka lo then suk. Kei hnu ka then suk tawh chuan Pawrhlawma sawi angin an ti leh ngei a. Nia tlak meuh chuan an thleng thui tawh hle a, an mizui te pawh chuan riah buk sualin an buai ve laih laih mai. Man chhunga chuan, Tah sawn riah an tum a nih saw, keini pawh helaiah hian kan thu mu ve mai a ni ang chu, zan riah tur te pawh buatsaih nghal ila, a ti a, Pawrhlawma chuan, Nia, chaw kha lo chhuang ula, zan riah hmeh tur kan dap lawk ange, tiin a kal nghal a. Pawrhlawm a kal hnua kei hnu kana mei nuna han tum chu man chhungah te chuan an lo phal lo tlat. Lalfapa lo thu mai mai rawh. Deng Ruma chuan a ti a, kei hnu ka chuan. E, khai u Deng i ti zah thlak e mai. Ramah te chuan Lalfapa kan awm chuang lo a lo ti a, Thangzela chuan. Ngawi teh engmah harsa awm loh hi tikhan lo thu tawp mai rawh a lo ti ve bawk. Kei hnu ka pawh chu a hawi hai lek lek zawk a ni. Pawrhlawma chhuak ta pawh chu ngaw chhung thim ruih tawhah chuan an mizuite riahna tur lam pan chuan a kal nal nal a. An inhlat teh chiam lo bawk a a hnaih thuai mai. An buk sak a hmu pha ta maw tihah chuan a han ding dat a. A bula thingkung sang vak lo buk luih si chu a sawi che ta luai luai a. Chumi pah chuan enge sawi ber pawh hriat si lovin a phun sup sup bawk. A thawm chu buk lama awmte chuan an rawn hre thuai a, an rawn thlir nghal thap mai. Chutia thingbuk che ta luai luai chu ram palai lengah leh nghal thil pangngai a ni lo tih chu an chiang tlang hle. An han hawi kual a, thli lah chu a thaw der bawk si lo. Chu thing insawi lah chu a nasa tulh tulh mai si. Chutah pakhat chuan phun thawm chu a bengin a man fuh tih hriat takin, Chu, eng emaw sawi a nei ni, an ti a, an beng chu an dawh uluk tlang hle. Chutianga an thil sawi hriat tuma beng an dawh thap lai chuan ring fahranin a rawn nui ta awr awr mai a. Chung ho phu nasa lutuk chu hnung lamah an tawlh suau tawh. An hlau tih an che ziah hai rual a ni lo. Thingbuk insawi lam pawh chu a melh pawh an melh tha ngam tawh meuh lo a ni. Nui awr awr thawm chu a reh chuan thingbuk insawi pawh chu a reh chawp chilh nghal mai a. Lungler tlangval te chu an thla ngam lo hle tih hriat takin buk tualah chuan ṭi deuh dak chungin an thu far mai. An buk chu han sawn leh dawn se la khua thim fel a ni der tawh mai si. Thinthin zan an mu thei kher lo mai thei a ni. Pawrhlawma pawh let leh par parin vanneihthlak takin vahrit zan riak tur a hmu fuh hlauh a. A thal chu lek chhuak thuaiin a kuai bial pawp a, an thlah zui fur mai chu a vanneihna a kal tluang tlat. A thal fang chuan vahrit pahnih chu thil tlang pawkin an tal zui phar phar a. Rang taka pan hnaiin a khawng hlum a, a thiante awmna lamah chuan a kal zui leh. Karlova thiante bul chu thlengin a nui awr awr thawm kha an lo hre ve bawk nen an lo nui thaw hlawm. Pawrhlawma vahrit khai thang zela na han hmu chu, E, khai kha vahrit i kap a ni maw? A va han tui dawn e. Khawi nge keiman kan siam ange tiin a lak sak a, a hmul chu a pawt mawlh mawlh. Dengruma pawhin rawn pui ve nghalin kar lova a hmul chu pawt zawin a kawchhung paih tur ang ang chu an paih a. Robur lian hemhawmah an chhum zui ta hmiah mai a ni. Kar lovah rawn so nghawr nghal dar darin a rim rawn zam vel chuan an ril ṭam a ko chhuak a ni ang. An pum chu a ri kal raih raih a. Reilo teah zanriah bar zui nghalin an ei tam tlang ni tur a ni. Vaibel la kai tura che mai peih pawh an awm lo. Kawi sawi zetin an thu ngawi run hlawm a. Pawrhlawma lah chuan a kha tawkin, Ka va han puar mai mai e aw tiin a dul a zut a zut a, a khi leh suk zel. An puar a tlak rual deuh hnuah chuan vaibel pak talh talhin deng rum a chuan. Lawma kan tih thaih leh dawn em? a rawn ti a, Pawrhlawmana chhan hma chuan Thangzela chuan rawn chhan khalhin, Khai, Lawman bul a tan tawh a, kan bawh zui loh te chuan an huai sen leh sen loh kan fiang chu le a lo ti a. Pawrhlawma chuan, An mawng nghet lo hlawm ngawt ang, buk sawn leh turin khua tlai deuh tawh si. Ri hlekah chuan an hawi tang hru zel mai na nia ka rin ni, tiin a nui kur kur a. Kei hnu ka lah chuan, Umm, zun cheh deuh phung turin tih tha ang aw, a rawn ti ve bawk. Meichher te deuh hlek pathum siamin an siam zawh hnuah an upa ber man chhunga chu rawn dingin, Ti ru le, intih thaih tak tak ang u hmia, a rawn ti a. A hma zawnga engmah a sawi ve loh avang khan tul a ti chiah lo niin an lo ngai vek hlawm a. Mahsela chutianga amah berin a rawn tih takah chuan an phur thar ta hle. An khaw chhunga awm ni ngat se lang chuan an kuk rawih rawih ngei a. An meichher siam an chhit kai hnuah chuan hniam taka lek chungin lungpher tlangval te riah buk lam chu an pan ta a. Meichher chu eng teh chiam lo bawk nen an inpal leh khut khut thin. Tlai lama Pawrhlawman thinga sawina hmun an thlen chuan an meichher chu nawr hlumin a mal te tein buk lam chu an pan ta sap sap a. An lo sawi lawk tawh angin buk chu kil hran hran a hualin lung saihlum tia vel lek lek chu an chhar khawm teuh a. Chutah le Pawrhlawma chu tlai lama nui awr awr ang khan rawn nui chhuak phutin chumi ruala buk an han vawm rawn tak tak mai zawng buk chhunga awmte chu an tre teng tung tawh mai a ni. Tumah buk pawn a rawn chhuak ngam an awm lo. Buk chhungah chuan kil khatah an innek khawm tut tut ringawt a. Thawk leh khatah thawm chu rawn reh leh dukin ngaihthat loh awm khawpin a reh leh lawi si. Buk chhunga awmte pawh chuan thawm an chhuah ngam lo. Anmahni thawri ringawt pawh chu ring an ti tawh viau ngei ang. Chutah hmuamna chanve vel a reh hnuah chuan chhak leh thlang lam atang chuan za em em a nui thawm hi a rawn chhuak leh ta a. A reh fel rual rual chuan an sir lam atangin lung bawk chuan an rawn vawm leh ta fur fur mai. Buk chhung atang chuan, Zah ngai, zah ngai huai mi teu in pawi sawi kan tum lo ve. Zan khat chiah helaia riah hi kan tum mai a ni. Khawngaih takin min tibuai tawh lo hram rawh u. Aw lawi deuh rut hian a rawn ti a, aw thum bel bul hian. Ka fate tual chaina in luah ngam vei maw? Naktuk ni chhuah hma helai hi in chhuahsan loh chuan tumah damin in chhuak lo vang, a rawn tiin a nui zui nghal huah huah a. Chutah lung bawk chuan rawn vawm leh ur urin a kha tial tial a, a reh hlen ta a ni. Kei hnu ka te ho pawh an buk ah an thu leh thap tawh a. Nui kawr kawr chungin an chet vel dan chu sawiin an hlim kher mai. Zan a lo rei chuan muzai relin chhun lamah an kal chau tlang bawk nen kar lovah an muhil nghal diak a. Zan lak lo a harh eih pawh awm lovin kawl a eng det det tihah kei hnu ka chu harh hlawlin a tho chhuak a. Pawrhlawma pawh chu a rawn tho chhuak ve thuai bawk. An thawman u te pawh rawn tho ve phak phakin tuk thuan tur te an buatsaih a. An chaw chhum a hmin chuan zan lama an va hritsa ei bang tlem nen tumbu thuk thawlh a awm bawk a, an bar zui mawlh mawlh. Chawhmeh awm vak lo pawhin chaw chu an lem leh nual tho mai. Kara zan hnih an riah leh meuh chuan lungler khua pawh an hnaih tawh hle a. An mi zui lai te pawh an khawram valh an dai luh meuh chuan an thla muang ta deuh nge ni. An riah buk sual pawhin thawm an chhuah ve laih laih tawh. Chikhur lamah ve thung chuan bung tan pasaltha Zabila hliam chu a lo na deuh nge ni an buaipui leh laih laih thin. Hrangruma te ho lah chuan ngaihsak der si lo. Zan hnih an riah hnu tlai lam ni pawh a hniam hle tawh ang tihah chuan bung tan val upa Zuala chuan Hrangruma te ho chu a rawn pan hnai dak dak a. Inthlahrun hmel fe in. Pasal tha teh u, saw kan pasal tha hliam saw a na deuh viau mai a. Inkhaw lamah hian kan inzawn lut mai dawn em mawni chu le? Ball puna enkawl vat loh chuan keinin tingaihna kan hre tawh thlawt lo a ni, a rawn ti a. Val upa Denga chuan, E, a va han mak dawn ve. Pasal tha tan hliam na lutuk pawh niin ka hre si lo va, tiin bung tan ho inkhuarna lamah chuan a phei ta a. Pasal tha Zabila hliam a han hmu chu, E khai, a pun nasa em a nih hi. Tuilumin silfai ula, khiang pil den sawm tuam hnan ula zia huai huai mai a. Chumi hnuah kan khaw lam chu in duh leh in pan dawn nia. Khati te chuan a tawrh a hrehawm lutuk anga sin. Kha, hnain a ṭoh tih a lang reng bawk si, a ti a. Bung tan tlangval te chu an phe nghal sang sang a. Val upa denga sawi anga an tih hnuah chuan a zia deuh huai ni tur a ni. An pasal tha Zabila hmel pawh chu hmuh a nuam deuh sawt niin a lang. Heti mek lai hian Hliapui val upa leh pasal tha te pawh buh ding lungmawi awmna chu hre tawh mah sela a kawltu chu hmawng kawn lal a ni tlat mai si. A ngaihna hre loin hmawng kawn khuaah chuan an la awm ve ta reng a. Beng sika an ngaihtuah ngial pawhin lungmawi chu hmawng kawn lal kut atanga lak chhuah dan chu an hre tlat lo a ni. Hlawhchham a haw lah chu thil chak awm zawk zawk a ni si lo. Val upa Bawngluta chuan. Khaw lam pan tawp ila, kan lal hnenah chuan eng chin mah kan hriat loh thu kan thlen mai dawn em ni ang, a ti a. Pasal tha hnawla chuan. Dawt sawi ngawt ai chuan a awmna chin hrilh ila, ani pawhin hmawng kawn lal kuta mi chhuhsak dan chu a hre bik dawn chuang em ni, a lo ti thung. Tlangval pakhat chuan. Hei, an pasal tha thenkhat kal bo lai a ni a, zanah lal inah lut ruila kan ru chhuak thei mai lawng maw le? Kan lalin heti taka a duh chuan a hlutna leh thatna a hria tihna a ni mai a, a kuta kan hlan thei chuan kan nuam chha chawt ngeiin a rinawm, a ti a. Chu tlangval a thusawi chu pasal tha hnawl a rilrua awm tho na a, a hlauhawm em avangin a sawi chhuak duh lem lo kha a ni a. Chutah val upa Bawngluta chu ngawi vung vung a. Kan tum chhin dawn em ni ang? a rawn ti chhuak ta bauh mai. Pasal tha hnawla chuan, Thil hlauhawm tak a ni ngei ang. Lu zuar tan lo chuan tih mi ni dawn hauh lo va nia. An lal hi hmawng kawn sapui an tih thin kha a ni tih theihnghilh miah suh. Mahsela, kei chuan in tih ang ang ka thlawp vek che u, a ti a, an naute chu an ngawi thap. Pakhat chuan. Tum chhin a hma thei lohna lam ngawt ngaihtuah lovin, kan lo van duai ta ni leh mipa leh arpa hlui sanin damni chhir thui vak an tum chuang hleinem le a rawn ti a. He tlangval i tai vet a niin tlangval huaisen zet mai a ni a, pasal tha hnawla pawh hian a huaisen em avanga hruai tel a ni reng a ni. Chutianga an thian paina kam a rawn cheh takah chuan insawi phurin zan laia lal in luh ruk chu an ti thlu ta der mai. Chhunzawm zel tur.